Sumagiar lam holotan amoy tep ane hai cho lai sa differential chuan thil pakhat kan tilang teng khomo ne lai mi hi tiang master cylinder hi phel thei lo ang do ma phel thei ni a repair thei ni du chuan hei hi lock hi phela hei hi so chua thei lo chuan atlang a khon hek o ma ta chuan thir zum zet khong ta wangai thunga tu chuan kar chu in a repair vek thei kan repair fo wa hei hi ma se motor uluk do hi chuan repair an du lo wa thar hi to variau zara sang thum chho bel hi ne ma hei hi motor dang angin a then chu a phel thei lo wa mon chi thina he phel theya avar hi chuak sak em avar a chuat to chu na ol vek to hela hen hek o mang sira khon ku lok ko zon sir te a khwan ku hek ku a lok hin phel chu lang chiang anga ma ku mi hek a khon thir zum zet ma se khong angai ne mi na kar chu lo wa a the chu so pon a so chu ve the a tam zo ki so chu thei lo wa ta khon karanga chun a repair vek thei hei hi hela hen lok chi te lok lo chi te oma lok chi ni chuan hemi brake oil tanki hi thon lo chuan thedar thei lo chi te oma tanki hi phel ngai chi te oma ngai lo chi boka ma hinda thau a kan lo repair du kalkong la ka buai kha nge ma kholak lo do buai tan chun hei a hon thei vek ane